benrilal fok zola kani a tun chuma hian Mizo Tawng Ziah dan a zia zom le zom lo chung chang tupui then khat mangin kan zir ho don ani hei masa a chuanin Mizo Tawng Ziah dan hi mumal tak fel fai tak hianin kan la nei chi lo ti thaya chu wang tak chuanin Mizoram Board of School Education in Mizo Language Committee atina chumi committee chuan Mizo Tawng Ziah dan angai poimo hleya Mizo Tawng Ziah dan bu ti hian chuata ni tuna hain 4th edition thleng a oma 4th edition a ero chuanin 3rd edition ngen alo dang lam ta hlek hleka atam chuang lo na in 3rd edition kha kan en chuanin zia zom lo chung chang zia zom lo turte ti laya khan e voksa ti te ha kan mudon ani tin voksa kan lo zia dan kha e tun ma in emo tun nu aponi silangin i lo ziak zom mai thaya amero chu MLC in zi ran turati zinga khan atel tani engwangin nge atel na chan ti ha kan soidon ani ti hian sa hi a oma sa ti hi common noun alo ni ta ni chumi soifia tur chuan vok ti hi kan soita a tin hemi nena inang che che kalphung in ang che che arsa kan ti te loisa kelsa uisa i hen kan ti ta ni chumi om zia chu sa common noun alo ni a chumi ti fia tur chuan ui kel loi ar kan ti hi nounal adjective kan ti noun adjunct ti kha khami kha kan mangta ani entir nan no pang hi alom ta no pang ti top hianin ala fia tok lova chu ti rolin amma in ading sang thaya common noun alo nia sang che che hianin eng sang nge ti kan hriat lowang che khan no pang ti po hi enge ni ti fia tu turin aizol kan ti thaita ni aizol no pang tin chan mari no pang te kan ti thaya din thar no pang te kan ti thaita ni aizol no pang kan ti te din thar no pang kan ti te hi kan ziak zom ngai reng lova hei azia dan dik ania no pang hi noun alo nia chumi soifia tu chu nounal adjective noun adjunct din thar kha alo ni ta ani hetiang hian akal phung in ang thlap akha akan di dei dang akha kan vazon kha ngai ta thina tin adot le a chuan ardui chung changa kan lutang artui ti po hi MLC khan zia zom lo tur zinga khana tela for the this ro hi chuanin zia zom tur zinga khana lo tel ta amai ro chu e keini Mizo Grammar Society ro chuan azia zom lo hi kan pongpuita zoka tuna karon soyang che khan arsa voksa kan tiang che khan tui ti lai hi naun lo nia chumi ti fia tur chuan chumi soi fia tur chuan ar kha kan bel ta nounal adjective kan ti kha ani ta ni tin hemi an pui chi chi varak tui kan ti te kalphung inang chi chi rule tui kan ti te ole tui kan ti te kha lom ta ni heng pathum te hi kan ziak rang veka ma se ar tui ti bi ka hi kan ziak zom ta thina ni a chan chu man atang kan lo zia to awangin ngaya kan neya ni tura thumal tura kan ngaya dik emo kan lo ti ta thina a om viawa amai ro chu a an pui danga kha hetia kan zon chuan kan lo ziak zom ngai reng lo maya chu wang chon ar tui ani awanga zia zom tur bi kha ani na kha om lova tin adang le a chuan bông hụt tế xoay lệ tay lá
bông hụt tế cắn tị bộ hi kan lo ziak zom mai thaya amai ro chu MLC buk khan zia ran tur zinga khan atel ve thawani chuwang chuan engwanga ziak hrang nge zia ran tur an ti na chan ti lai kha kan soi le dona bông hụt tế ti tak phe hi chu milk soina emo hi kan lo ti mai thaya ni milk soina emo kan ti chuanin en tirnan God's milk kan ti hi eng tin nge kan soi tang milk soinan bông hụt tế kan mang ani chuan kel bông hụt tế ti khangai ta dei mai ni tin chu tiang che chuanin loi kan ti te po loi bông hụt tế ti kha angai ta dei mai a chu wang chuan bông hụt tế kan ti hi milk soina ani lova milk soina ro chu hụt tế chau hi ani zoka Jeff dictionary a chuanin milk kan ti hi nute tui sor tui nang sor tina dani chu wang chuanin bông kha tel reng lama milk soi fiana hian hei hi thumal turemo kan ti kha afu talawani ti chuan bông ko chung te lo ti tai la tin bông vun te lo ti tai la ko chung le vun soi fia tu kha bông kha ani ta a hetiang che hianin hute ron soi fia tu kha bông kha ani ta ni noun ron soi fia tu chu adjective ania noun adjective kan ti noun an chang ti kha ani ta hi akal phungai nang che chia bông vun chu kan ziak sang bek bông chung bông ziak sang bek chu wang zon bông hute po kal phuin anga kan ziak sang tur kha ani ta ni tin chumi an pui kel hute kan ti te loi hute kan ti te ne khanai nang veka hetiang hian loi hute kel hute ti ni khan ai nang veka tin thu fing te number som ni pasari chang som ni pasari kan en chuan I khop kham tur kel hute awm anga ti kha kan hutani chu aziak zom reng lova hemi azia kan zia zom lo lai bông te lo zia zom bi ka kha thil fel lo ani chu wang chuanin bông hute kel hute kan ti te voksa arsa kan ti zong te tin artui khatiang zong kha akal phung in angvek ania noun le adjective in kop vek ania chu wang chuan artui lo zia zombie ka kha thil fel lo ani savatui varak tui kan zia ran laia artui lo zia zombie ka kha thil kal mang fel lo ania chu tiang che chuanin kel hute kan zia ran lai bông hute kan lo zia zombie ka po kha kal phung fel lo ani hei hi apoi mo em na chu zia dan mumal tak kan nei chuan no pang atangin puitling thleng poin kan thuzia khrim a po kal phung ngai zia dan ngai in ang tlang vek kan nei ani chuan nakin zela chon lol om zel tura khan apoi mo dona tin grammar zir dan po kha ol sampha don ani thena kan lo ziak zomanga thena kan lo ziak sanganga khatiang ani noi kha chuanin engma kha formality kha om thei don lo wani chuwang chuan Mizo Grammar Society chuanin kalphung mumal tak neya hetianga zia hi kan du dana ni ti kha ka soi thei to kani kalome